Knowledge and Wisdom Mizo thlirtute chibai vek ule. Ram hrang hrang leh hnam hrang hrangte Pathian hming lam dan leh koh dan te, a awmzia leh a nihna te a inang lo nuai awm e. Keini Mizote ngei pawh Kristianna kan rama a rawn luh hma chuan lungbul, thingbul be hnam, inthawina thlenga hlan thin kan ni a. Chutih lai chuan Pathian tih thumal vawinia kan hman tak ber, engkim ti thei lei leh van siamtu hming hi lamrik a ni ngai lo. Khatih lai khan He kan Pathian hming ni a hmeh bel theih Pu Vana leh Khuanu tih te chu koh dan tlang lawn ber a ni thei awm e. Tun tum Knowledge and Wisdom Mizo video hmasa ber atan chuan Israel te Pathian an koh dan te, a bul tan dan te leh a awmzia te kan thlir ho dawn a ni. Israel te hian an Pathian an koh nan hming hrang hrang an hmang a, hei vang hian mi thenkhat chuan Pathian pakhat aia tam nei ni ten an sawi bawk. I han bih chiang dawn teh ang. Israel te Pathian chu hawrawp, consonant, pali, Y, H, W, H, a ziakin Yahweh tia lam rik a ni a. Hebrai Bible, Torah tia koh, Kristiante Bible-a a bu hmasa panga, Genesis, Exodus, Leviticus, Number leh Deuteronomy ah te hian a chuang hnem ber a, hemi bak Bible pawn lamah chuan hmun hnihah chiah a lang a ni. Chungte chu kum BC zabi pakuana lai vela Mesha inscription-ah leh kum BC zabi parukna lai vela Lakis lehkha ziakah te an ni. Hmun thenkhatah chuan Jehova ti tea lam rik a ni bawk. Yahweh ti awmzia leh ngaihdanah sawi dan leh thlir dan hrang hrang a awm a. Thenkhat chuan a hmasa lam hawrawp pathum YAH tih chu fakna, lawmna auri atana hman thin niin an sawi a. Thenkhat ve thung chuan Chatuan Pathian awm tan ni leh tawp ni nei lo. A nihna tilang thei turin awm tawh a, awm mek a leh awm leh tur a ka ni tihna a ni ti tein an letling bawk. Thenkhat leh thung chuan engkim awm lo ata awm tirtu a nih avangin Israel te Pathian chu engkim siamtu, khawvel leh van thengreng universe zawng zawng te siamtu tiin an ko bawk. Zirmite leh chikmite sawi dan chuan Hosea bung 12 chang kua leh 13 chang 14 atanga chhui chuan Israel-te Pathian koh nana Yahweh tih thumal hi Egypt ram atanga an sal tang chhuah lai vela hman tan chauh niin an sawi bawk a ni. Israel-te thlalera An hun hman tawp lam atang khan an Pathian hming Yahweh chu zahna leh ngaihhlutna an lantir nasa zual a. Hetih lai vel atang hian Yahweh tih lam rik fo emaw tawngka laka zeh fo chu Pathian zah lohnaah ngaiin Yahweh tih aiah thumal dang Adonai tih te leh Elohim tih te a zahawmna lantir nan an hmang ta zawk a ni. Hetih lai hian ringlo mite Pathian lak atanga a danglamna tih lan nan leh a in an lohna tih lan nan hming danga ko ta nia ngai te pawh an awm bawk. Hun a lo kal zel a, Hebrai tawngah vowel sign hmuh chhuah a nih hnuin vowel telna Adonai Lalpa tih chu Yahweh tih chuanna apiang hmaah dahin Yahweh tih thumal kha lam ri tawh lovin Adonai tih zawk chu lam rik a ni chhunzawm ta a. Hetianga an tih chhan chu a hma lama kan sawi tawh angin Pathian hming lam rik mai mai an duh lo vang leh zahna an lantir vang a ni. Chutichuan, Adonai, Lalpa, tih te, Elohim, Pathian, tih te leh El Shaddai, Pathian engkim ti thei tih te chu Pathian an koh nana hming hman ber a lo ni ta a. Hun lo kal zelin chhuan tam tak an lo chhuah hnu phei chuan Yahweh lamrik dan dik tak chu theihnghilh a ni hlen ta a ni. Adonai. Adonai hi Canaanite leh Hebrai tawng thumal Adon, Lalpa emaw Lalber tih atanga lo chhuak a ni a. Adon tih hi Lal leh hotu sawi nan leh Pathian sawi nan a hman theih ve ve a, Adonai erawh Pathian sawi nan chauh hman a ni. A thumal hi pakhat aia tam sawina niin, mimal bik sawina ka a sap tawnga mai tih thumal belhin ka Lalpa emaw ka Pathian tih sawi nan hman a ni bawk. Mosia Egypt rama Israel saltangte chhuah zalen tura tirh a nih khan Pathian chu Adonai tiin a kava. Lal Davida ka ah pawh Adonai hi a ri hnem hle a ni. Hebrai Bible Greek tawnga lehlin hmasa ber Septuagint ah chuan Adonai tih chu Kyrios tia lehlin niin engkim ti thei Lal ber leh thuneihna zawng zawng neitu tihna a ni. Thuthlung Thar, New Testament, bu-ah Isua Krista chu tum 700 zet Kyrios, Lalpa, tia sawina a chuang bawk. Elohim, Elohim hi Old Testament, Thuthlung Hlui, bu-ah hmun tam takah hman a ni a. Elohim hi pakhat aia tam sawina, plural form, niin Israel-te Pathian sawina atana hman a nih chuan Pathian pakhat, a Pathian nihna ze hrang hrang, thil tih theihna te, ropuina te, thuneihna te leh a dangte sawi tel nan hman a ni bawk. Elohim hi a tlangpuiin ringlo mi, Gentail-te Pathian sawi nana hman thin niin, Khemos, Moabite chho Pathian sawi nan pawh hman a ni bawk a ni. Hemi awmzia chu Israel hoin Pathian koh nana an hman hma daih tawhin ringlo miten an Pathian koh nan an lo hmang tawhin Israel hoin heng ho hnam danglak atang hian Elohim tih thumal hi an hawh tih te pawhin a sawi theih awm e. El Shaddai, El Shaddai tih thumal hi vawi 48 lai Bible-ah hman a ni a. El Shaddai tih emaw Shaddai tih ringawt hi Pathian koh nana an hman Yahweh tih thlaktu zinga hming pakhat a ni. Shaddai tih hi Hebrai tawng Shaddad tih atanga lo kal niin, chak sawina emaw, hnehtu emaw, awpbettu emaw, tichhetu tihna a ni. Hemi atang hian Pathian nihna thenkhat sawi nana hmangin Israel hoin an Pathian hming atan an hmang ta te nih te pawhin a sawi theih a ni. El Shaddai hi thlaler Pathian ti a letling an awm laiin Mesopotamian tlang thianghlim zulzuia tlang Pathian ti a sawi te pawh an awm a. Bible-a Sinai tlang Pathianin Mosia hnenah thusawm pek a pekna hmun zulzuia hmehbel nia ngai an awm bawk. Engpawh ni se, Exodus bungruk chang thuma kan hmuh angin, chiang takin Abrahama Pathian tih emaw Yahweh tih sawi nana hman theih a ni. Septuagint-ah chuan Shaddai hi Almighty, kawng engkima thunei, engkim ti thei, Pathian sawina atan lehlin a ni. Greek Bible Septuagint-ah vek Psalm number 91 chang khatnaah chuan Vante Pathian emaw Chungnung ber emaw tia sawi a ni bawk. Aw le, khang hming kan rawn sawi ho zawng zawng te kha Israel hoin Pathian koh nana an hman vek an ni a, kan hriatna tih zau nan he video hi siam a ni. Kan channel Knowledge and Wisdom Mizo hi min lo subscribe leh like a share sak turin thlirtu Audio mipuite Jungle. kan rawn ngen a che u.